Nando Paradole, Roberto Canessa. Khovel ramshang shanga namshang shang zinga hian mitumru takta kantam le maya. Soisen zo pon ni om love. Chung mitumru te tumru dan chu chishang shang oma. Mi chen khate chu tummu mal le fel tak an nei loka. Chu mi ti hlotling tura thi fanuk chata peitu ten nia. Mi chen khate ro chu ama tum lok reng po ni lo. Ma ani nun le thian te nun chan na ta na na samang khena beitu te ni ve thunga chu tiang mi te chu mitumru te aya an nep na om chuang lo kan ti theyang mitam berten beidona an kai kun ngoi to nu po in chu tiang mi te ro chuan be se na nung nen ti tak taka ar patui hal pe in malam man pan trau thin ani October ni som pathum sang kha zakwa som sari pani khan All Christian Club Rugby Union team te chu Uruguay khopui pakhat Montevideo tangin Chile ram khopui Santiago lampanin Uruguay Air Force pakhat turbojet engine pani mangchi athlo na ming Fairchild FH227D mangchuan Tinguiri Rika lui ruam chunga an thlok wanga an hoi hlataka chuan Tinguiri Rika tlang kong po chu chiang takin an muthai nge ni he thlo thaina hi Carrasco International Airport atangin amani khana thlok chuak to a amai ro chu khuaina bum lo wangin atumram chu pan ngal mai theilowa chu wang chuan Argentina khupui pakhat Mendoza a atum lai lok taringot ta he thlo theina hi metal sang ko vela sanga han thlo kan khan khovela tlang ro pui le ming thang ber bola soi Andy Stang South America khumol pui thang lama om chimle marjong amel sanga zeta thuya in kho zui mai avo ema wanga vurina khu war wai mai chunga thlo chu kho om da na chian lo ema wangin a thei tatat lo maya chutiang taka thlo thei tak si lowa chuan pilot chuan artal dan chidang a zon ngai ta pilot tin atum dan chuan Mendoza khopui tang chuan chimlam hoizong in a thlok wanganga khothlang lam hoizong in herin Andy Stang in kho chu azui zelanga ti chuan tlang hiam lai tak plan chun an ti hmuna chuan tlang chu a thlo khumang ti chuan Chile ram chung chin halo lu tonga ti chuan thlok zelin Andy Stang peng pakhat Curicó ti lam hoin marlama thlok zelanga ti chuan Curicó a thlo kan nuwa Santiago khopuya chuan atum thei don ani pilot in a ruam han lok ang tak chuan October ni som pathum zirtop ni tak chanhulama chuan plan chon lam pan chuan a thlok chuak ta a atum ang tak chuan wanai thlak takin a thlok thei sela plan chon chu thlo kanin Curicó chunga thlok thleng ta ti chuan Santiago khopui thlona tum mun thu nei tu te chu a phone a biain tum niam turin a thlok niam tanti azuk ria tira amai ro chu ta tak chuan ti sual poilu tu kan ei thlat mai a thlokan me Curicó tlang nai te tang chuan chu tlang pum pui mai chu chum cha lu tukin a lo khu bo vek mai chu lo ni in amit ni lovin a thlo chak zong le a thlo rei zong atang ringot po chuan Curicó chu a thlo pel to le to lo a hria tangai ta amang ang tatak zet mai ti chuan engma mu thei ta hek lo le a thlo rei zong atang chuan a chut lo thei talowa chu te na chu an ni wana chak taka thlok fu te tan chuan te khong cheber le rin tlak lo ber ania ma se mang an ni chuan chong bola po a bol hlei theilawang khan pilot mi chu thale ngun ma se athil mu na dal turin chum a om yo mai sia ai mi thlon ang lo ani ta si arin thu chu thlo thui zong te na na mang ta lo thei lo ani ti chuan a hun om tok vela ngaya chuan tum turin a thlok niam ve tangot peka chuta chi chun thilpoi em mai om tlat van sang taka thlo lai khan thlipui na tak an ma ni tok zong in aron thok chiam maya chu chun an thlo chak zong chu na satakin ati hiam wakani ti a hretlat lo chu tia tum tura thlona an han ti hiam chuan a tum mun tur chu an lo la thleng teu lo mai chu lo ni in tlang cheng che em mai chung loka a lo thlok reng to mai si an din mun hlo thon om zia shemi lova niam ten thlo thlak chuan thlona chu thlok kang sang le tura thunun rual lovin an lo thlok niam reng to mai chu lo ni in lo thei lovin tlang pakhat ming shan em po nei lo cheng che em maya chuan a tum ritarum rum maya an tlak na mun hi Cerro Sosniedo le Volcan Tinguiri Rika tlang in kar Chile le Argentina ram inrina lai bor velania an tlak na lai vel chu tlang sang tak mai metar sangli zania sang ania tlang an thu chia khan a thading lam chu
milim ban thlon mok maya a in pui hnung lam chu a ko ngal huau boka chuta thlok tlang zelin tlang zum dang a hrut thalia a thavei lama hrut bung le moka ti chuan thanei lovin a takringo chu boruak a thlok ta a topa chuan tlang oi tlana chuan ading ta chor maya a chunga chuang te chu ngai to om takan ni he thlona vanduai taka hian mi somli panga an chuanga an zinga som pahnih te chu ka po chhon lovin an hnu ka chat ngal veka atuk le zinga liam na zual panga te chuan an liam tuar chuak zo lovin an thian som pahnih kalta te hnung chu an zui vele a athi bang zong chu mi somni pasari an lani din mun setop kho ka po ding maila kan thok thei trek chung hi chuan mihring hian thi mai hi kan lo hre thin khop mai lo ni athi bang somni pasari ho po hian chutia thi mai chu an hre ngoya tumpon tumbok khek lo an zinga tam tak chuan liam na lutuk tak mai pa tora tan puwa nama ma tur hi an tura an rum vong ringot mai ni taksa khoi molai motal so sil lo an om me ulova a then ke te phei chu atlia khrom le ngala julai mun chu liam tor na munata na thlan om lo em mai ani le zel boxi amun hi san em awangin avo hian avo tu maya anina fridge po kwa ngoi an nap ta veyang chuta chapa thom hnolum than lo nei hlom der boxi lo vami makara mong toile ngal ti ang main chiat to naklaya atuam lumna le en kol na ho te talpo nei lo ania an chan chun mai an chan po atluk lo takzet ani an hu thei chin jong chu vur hlir ani maya chulai hmuna chuan an tlanga thuam hnolum tak le phei khok tha tak an ma mawang ti ngai na reng shelovin thinlung eng thol tak chungin thlona an chuanga chu wangin vur chunga kalna ta na tha phei khok tu ma in ken na chang an shelo shim boxia tin hetiang vur hmun ai chuan vur hi a eng tle lutuka mit ati vai thei vek thin ani chu tiang chu snow blindness an ting hengea hetiang hmuna vua tur tan mit dum chi tu mai an lo keng lo bok ani an thiamom hle thomai azin vei va na chi sang motor long le thlo theina hian thlo theina a che sualna tlem bera zin vei va na zong a him ber nia soya an chuang miaw ani tu mai in hetiang hian che sualna rap thlak takan tongang ti an chuang tu phalawani an chuang tu phak bak le an mumang rampoa an la fan ngai reng lo tur khoba rap thlak chu an chunga thum vot tlakin alo tlathasia an tuan ngot to mai niang chu awan duai thlak kher mangte an che sualani ti an hriat phat atangin ram pathum mevin azon na chu an thei anga ngorin an thok thewa ma sen thlona rong chu avar halo ni kher sia chuta chapa vur hmuna lo tlave kher buk nen azong tu tan chuan bu pol zinga bu pol ve tho pakhat zon tumang chawnia ani ber hriat a harlu lai to lutuka a beidon thlak tak zet ani anungdam hote chuan mui noi lipstick mangin lian puya SOS ti thumal pathum zia antuma ma se mu van lai le na mun angvela thlok thin thlona manga zong tu ten thlo pa a an mu thai khopa lian zia kul chuan an lipstick nei chuan a dai don chuang lo ti an hriatin an ban san le ta a an ma ni zong tu te po chuan ngor takin thlona mangin an zong suawa chuti endis tlang lian pui mai le a che vel mel zatam tak bial chung ti tak zeta an zon nu po chuan an hu thei hlol si lowa ti ngai na om tangang lo nian hriat nu ani riat ni chuan an ban san teringot mai ni mizote ai chuan ni khat lai in zon po an zong rei zo kani chu thlona tla a omte po chuan in lama mi te zon mu tho ringot an saku ser nga ngot bik lova an thayang angin zon mun ol sam theinan an bei ve sau reng ani an zinga mi roi har li chuan thlona radio transistor chu mu chuakin chumi mang chuan radio ngai thla thei lo maya ani som pakhat ni chuan an ma ni zon chu atop santa ti an han shamai chu an tliak nop hi ni bere dam khu chuan bei sina reng chu abo zo ta vek maya khovel dang dena inzom na reng nei lo khiar kara fian rial taka tang Daniel Defoe thon thu zia Robinson Crusoe din mun anga khan an ding ta ni te po in anin thia an beidong tak zetani amai ro chu lungai na chum jing pik chu nuaya po chuan beidong du ho lo an lo om lo mai pakhasok chu parado ani ani chuan an ma ni zong tu ten tin zain rel ta ti a hriat po chuan beisena sang tak nen an sak tlang sang tak lam chu hmun atanga chua zalen theina ni beisein a thlir tawang wang maya pakhat dang le chu Gustavo Nikolic koko tia an ko chuan
a thian te lungai em mel mu chuan an thlo theina taksa sira kwa tang chuan ron chuakin a thian te thungui ngoi te chu hei thian te u chanchin thra ka hriania tuna khan radio amin zon an ban san tak thu kan hriani ti in an auzuya thlona ngui lap le beidong em a thu a thian te chu an re thapa an hu de wa chuan an thian pa pakhat pes chuan nikoli chu thinrim za thian minzong tu ten minzon an ban san chu eng angte chein nge chanchin thra ni phiang senang ti in thinrim zatin a han haule tuat maya kokoi ro chuan olsam de hian ele hemi hmun atang hian keima ni in kan chuak thei don ti na ni ti na changa ama khop mai mihring zinga hian beidong har tak hi an lo oma chutiang mi te chon mi nan nun chu har sat ni tin reng ina kil tang atangin lemzo vek tumin an kil ngai tu vek to nia an hu lain an ni ro chuan tlan chuan na tur kho eng an hutlat mai zelani a eng zong kho vel thlir tlat mi te le a thim zong a thir mi te hi kan lawin ang lo thin khop mai nikoli sa thlir dan chuan an ma nian zon chung zong kha chuan chulai hun an kal san chu rem lova aron zong tu tan po an kal san chuan mu an har sa le zual dona ma se chu tian mani zon an ban san ta ka chuan chulai mun chu in chan chuan a zong in kal san a poi to lova angai mai ni a thlir na chu di khop mai ma se huai sen thlak le thungani mi som ni pasari meu tan chuan eitur han nei chun chu a bei tham ta le mai chocolate le man la neya kamram chi sang tamwak lo le sabzu bottle tamwak lo ani to mai anjing mi fito chon thlona si ta tanga mu thir phek chi khat mangin vurti tuidan a thiam thara chu chuan an tuima mo na phusru te boka anei tur nei ang chu rual khai takin an nun na chan na dor tur sowin aren in anin sem tlanga sem dam ei bil thi kha an chang than ani ber mai anom na mun hi vuri na khu fe ka wangin thing na chorn lo pakhat po mu tur om si lova an mang ang to tak zet ani ei tur lo tlem tak le nu chuan thlona chung le asi chung te chu ei mi om da lo mo ti in an han da pa thlona sit phuar be na savun om ang te po an dit ngong to a heng savun ta hi damdoi manga ti thi vek ania chung damdoi te chu an tak satan a thalo le ang ti chu an ringa ma se ei duran mu chun hani miau mai si an ei lo thei lo ni du thlang thei ni to lo a to pa chuan an thom tho hak lai an ei ani ngot lo chuan ei tur dang om chun chu aluminium te plastic te vut lang le lungtum te hani to mai a to pa chuan daman la du ani si chuan an ti hre ngoi lo thei lo wanga ti hangai don ta chu an thian thita te sai hani thingzik bula zong dan din huna handing ta muk takin an han ngai to hawa anjinga thil hredeu te chuan an tak sain dam reng tura an mo zat an thil aya chuan a om to hlal lo ti soipa in hre ma se thi ve kan du ni si lo chuan an thian te sa chu an eingot mai hangai don ani ti chu huai takin an soya ma se a soi tu ngei po in a she ngang mai midang an mel thret lo te sa chu ni se azia tak po omang ma sen jin puilen thian kom ngai em tele an leina nai tak te ni hlom si chungwi te sa ya han nun chu ma se kong dang zo tur haom tangang lo thian la du loi bok si lo a to pa chuan an zawai chuan lung rual takin an thian te sa ya an nun na chel be chu an rem ti thei ta rama ti chuan hre tak chung le in thlasung tak chung chuan an thian te sa chu an eita a kumsang khat liam ta nam kol sen te ti tok lek chu an ti lo thei ta lo ani ma se mi sual top thanga kan ngai tual that tu te po hian an tual tha chana zirin kan dem lo ve thowa ma ni nun channa na tual that ngat te chu dan poina hrathiama shemna pe ngai lo kan ril ru poina hrathiam thawani chutiang chi chuan an ni po hi kumsang khat liam ta nam kol sen te ti om tok chau chu an ti na a an ti chanin mi tem na tur laka a chan ve thawani chutian thian te sa an han eita ka chuan an lo chak thar le ta a heta chuang te zong hi christian ve kan nia roman catholic ko than mi ve kan ni an jinga mi then khat phei chu rin na an lo fir zuala mi hring sai chu thiang lo tak zet an ngai ni ma se rei lo te ya an nu na tan chau tak ei an ni zia an thara an han ei du lo ren ron na a an huwa chuan an ei le ta vek ani an din huna khir to te reng nen chutia dam trok an khosak lai chuan october ni som ni pakwa lo nia chumi ni chuan thlona tla ka tanga ani som pasari na nin
จนหัวเราชวนถอนชูงันถูเท่าไล่ตะกินอันฉักลังอวูจูอันโซนตะกะอารอนตลทัตทุดมายาอันอมเมกน้ำหุ่นถอนตักษาชูฟิตเองมซาตินวูรินจิมปิลทัทุดมายาอันจิงมีปริยัดไล่ไม่เตชูอันที่เลตาไม่ใช่จิงละดำอมชุนเจวิร์เมทัลนปุยลิเลียนเมทัลโปอาทิจิงอชวนฮัตเตลเวียนันโดปาระโดชวนอันจุงโซน่ะบาวรวกลุไทยนัตูรินทศมันที่ไม่เหล่านานอขลกว่าจะมีวังชวนนุงดมาละอมเตชวนฮาร์สันเอ็มอันตกตะเลมลวะมิทิทาร์เตชูตัวเลี้ยงมาเซที่ไงนวักกับอมชวงเราอันตรนัชวนเซปุยรัวตรจดงดไม่นี่มิทิดาร์พวกตัวหอมลวะเขาฮัลละสักตัวปนิเซเขาอยากควงเงินเบนังควงปอจูอมตะเตเร่งปนิเซตุงเอเบงจวงอังเลอันตันที่เลดำการสูสุมขัดเล็กจีมันนี่ต่อเสียอันนี้นัตกะชวนมิทิทารันอมชวนอันเรศนปุงอันนี้แหละไหมจู่ๆที่ในนันตานาดังลำนัดเล่นอมชุนจูนี่เชียนอินเชลชวนอันจุงอัดเล่งอันนี้เบรอันดินหุ่นฮีคิรเอ็มมายาปัดลิงรัวเฮติซาอมเวตเจงจูเอ็งติงเงินดินหุ่นคิรตะกตาชันชวนนี่ทยังตีฮีอันไงตัวนัสลมเละวูระรอนโตลาอันจิงมีปริยัดไล่ไหมนุนัชุยรอนใจจ่าสักมาจังเร่งคานอันจิงมีเตลียมเตะชวนจุไลเชียตัวนำหุนาจันปุยตู้เหลาสกุเสรังหางดไม่จูดิกเลวินันเสียจุดเดียเหลาฉุดงดไอชวนอันสักล่างหลอดเฉานี้เซที่ชวนอันมานี่เงินจันปุยนาวจนชาอินันเสียอันก็ไปลดใส่ดันมังอินกุริกอนทอกเปลตัวนี้ไงชวนตูน่าเฮียนจิเลรำทั้งลำปังอาทิ้งกลางโคเทนกัดจูอันอมน้ำหุนจังชวนเหลาฟิงตำฮันนี่เฮาระวังตีอันริงกลัดอันนี้มาเสเหตุลาเฮียนก็ไปลดขันอาเชสวลเชียวว่ากุริโกขาเทปุยนัสตะกวางขันอันเหลาละถอเปลเหลานัสมัยอันดีสลางโคชักลำกิโลเมตรสมเรียดปะกัวลายลาอารัมปิลริลลุตุกะอันอมเมกันนิเซียอันอมน้ำหุนฮีอาร์เจนตินารัมชุงจินฮัลลันียอันจิงตุมาเฮลัยมุนเชียงเร่งอันอมเหลาอันอมน้ำหุนจังอามิชิงเจนนายเบอร์จูโคชักลำกิโลเมตรสมนีปะกัวลาอาโฮเทลปักขัดโฮเทลเทอร์มาสซอสเนียโดเจ้าจูนีมาใส่เฮโฮเทลฮีอันเราสันได้ตัวเล็กงาละอันอมนารำฮีอันอินเชียดอายินอพิลริลได้โจกันนี่อินเชียงงัดเซจงเบดอนน่าอินอเมดเจ้านัสจวลเล่เงียงทอนัดลากเดียร์การนี่ทุ่มชุงเวลขจูอันอมน้ำหุ่นจังอัตลชวกตูรินเบยจูอันเราเบยเวงไงไหมมาเส้นลากนั่นไลเวลฮีอัตลางอาสานมาวังเตตุยฮาลที่ไม่เรามาวังเตวูดเลนมิดอติไว้เวกวังอาขัวหมู่เลยเททินเราวังเตไอตูดละชมาอันอมไม่เราทอนมาวังเตจันลำบรัวกับว่าอุจวกมาวางินบุยลุงตกอังลวินไปดงินอันเราตบสันตัวนี้จุดเดียไปดงกับตบสันงดไม่จูนิทัยงังอินันเชลวะตัวน่าเฮียนันเทียนเตสันวางินอันนุ่งดำโจกกันนี่อะจุดเดียจันปุยตูจงอันวัดชัวเราชวนเอ็งติกนี่หมดชวนอันเทียนเตสาปอจูอันไอจอนี่ฮัลโหลละเทงงะอันละที่เวกเท่าโดนนี่ตีอันให้บิกเราที่ชวนเราปุยอันเรียลทะเลอะเบงสิกันไงตัวนนเละนุอินอันซีงาจักชาเลเฟลเดวทันชัวจุงมีแต่จูไอตูชาเตทอมนุลุมชาเตเลตลังโลนาตานามันรวนในอังเตฟอมคอมสกินตลังโลนตูชวนทอนชัวอันเรลทุตาตลังโลนชัวกานุงดามันอมเลชามเทดานดับตุรกัลตูรินอันรอนิเปเทวไม่ไม่รอจูนันโดเปเรโดเลดัมโดยลำซิร์มีโรบัร์โตกาเนซาเตนุมาตุรกตีเตเลอันเตนิโอวินซินตินเตจูอันทั้งชัวกตาอันจิงดำโดยจิรมีมิเทียมตักไม่กันนิสาชวนขัวอันชวนะจุดเตียนกัลหัลไม่ชวนทศกวางไล่ไม่ยะอันดำขชวกเหล่าวังอาจงทุลุงจอยอันซอยอังไม่ยินอันชวกอุกเสียงอันตุมันเล่นเละไทยตักสีระวังตีลาวะการสริงาเลรีฮารตาจะมีหัวชวนที่ปุยฮัลโหลทศนังอาบรวกวดลุตุกโปฮัลโหลจีอมเดวต่อโดนันนี่จุดที่จะได้ไรงานง่ายเลตาจูเชื่อมันติดตั้งเลยอาเชนเตไปชวนกันในสร้างไอดานจูปมชีอันง่ายไม่อุลวะมาเซมิชิงตักษาอินวอตตอร์ไทยดานชัดเชียงเปิดตูฮันนี่ลอยสีอันเฮียงงำตัดลมลวะอารมณ์นางชวนการสริเซจูอันง่าโคตรหลายเลตารียที่ชวนการสริทักขัดเลอาจารย์เวดอนจูอันนั้นง่าเลยให้ยันชันชวนนี่นโปนัสตักินอาทิตย์หลายตั้งเงี้ยนี่อันนี้เลทับบิง่าจูอาเลากิมนูชวนชันชวนอาจงตูตุระตานาอันทันชัวเตจูอันเราตุ่มโลกซาอังชวนขวดวินตุไม่หน่วยชวนอันชวกตะทามชามา
soitong khan anom na hi an shadik lo sa rim shima kuriko thlopel thei towa hanin ngai wang khan chile rama om towa hanin ta nget thlapa chu an ngai to na tlo chan chuan khothlang lam hoizong in an kalta a ma se tlang sang tak alawin kho zur tak si wangin chu tlang in kho na lam hoizong chuan kho chak hoizong in an kal lo thei talawa an kal thui deuh nuwa kirle theina lai a om an bei sei thawa chutia an kal nu chuan an thlona mei lampang bung chu an va ne siamin an mulau maya achunga chuan suitcase te meizial te chithlum lam chi te puan te le comics pu te lo om hloma chumi bula ria book suala atuka khochak hoizong kal le chuan rela ma se chumi zan chuan alo vot rap thlak em maya votin ha methlum vek lo chau tamaya atuk jing chuan thlona mei lama thlona battery chu thlona taka radio ti nun thei be sein zon ho antuma ma se lo khin em mei sia ti ngai na om si lo antuman thlak le a an thian te om dalama an kir le a radio chun vala a battery om na hmuna chuan anung thei da lomo tin an beita thlau tlawa an sing a chuan roi harlia radio lama tui ve tak mai halo om lo maya chumi thiam na mang chuan an han be ngial thina ma se om zi om lo an radio chu anung thei tlat lo an zinga mi tu ma in hriat lo chu radio khan alternate current AC an tiang hiam hanga battery la chu direct current DC ani thung sia a in ham tong lo ani bere ni anga mozan be nu po chuan anung thei hlol si lawa thin rim tak lung chetak le beidong tak chung chuan an thil tung chu an ban san lo thei talawa beidong let derin anom le tari ani ti chuan radio an be sena eng zong zong chu thlamang zan ang mai in alo thim ta a chuti ni taxi a chuan an thian te omna lama chuan an valet le lo thei talawa dam ko chuan du ni si chuan an chaklang sang tak chu an lon chhuat tho tho ngai don ani ti an vasoya tlan po chu han lon ta te reng po ni se an ma chu kauna me ni na ko chuang lo tho mai zan bo ruak a vot lutuk an thi tho mai thei ni chu zan bo ruak vot na men lo tak chu engtin ngan tur chhuat theyang chu ta tak chuan zan mut bu sleeping bag siam an ngai tu chuak ta a thufing in necessity is the mother of invention mamo na hi thil mu chhuat theina turata na nut luka tangkai ani an lo ti hi adik tak zet mai anom na hun pa ngai po zopa tan phei chuan tor zo ruwa lo khoba vot ani to te reng nen an chak tlanga han lon san meu chu a vot na mai lo ema chulai mun vot em an kal huna an dam kho chu dan tur chu an ngai tu ngai ta ni tlak chi atangin aron vot vin ngal vor maya azana rei tiela alet engemaw zaina ron vot zual thina ni thlona mei laman hu chua khan achung lama bo ruak vot lutuk tur dal tura an da puan mul hawom ti an thchuaka chu thui khomin zanmut puan ipatan asiam thei hanringa ti chuan chung puan mul te chu an thua an thui khom ta an zinga mi karlito sa chu ano pan lain anu in hriau manga puan thui dan alo zirtir lo maya chu mai pi alaman vane siamin anu thil in hoi thin bo ma chuan hriau an mu chuak lo bok nen chumi hmang chuan an thui ta karlito sa chuan midang po chu a thui dan zirtira anin thui chok ta tlo maya fito phei chuan a thui chak khop mai le ngala ti chuan a to pa chuan zana mi pathum in thol len na tur khopalian zanmut puan ip chu an puitlin theita a man son ta ka wang chuan an lom le a ma se an hmaba ke ro ala tu ru hle mai van doi thak takin an zanmut puan ip an thui zon hu lok hian numa turkati chuan a hliam tuar khuchuak zo lovin a peilo san le ta thlat maya pakhatin an kiam le ta December ni som pahni sang hazakwa somsari pahni ni Halloween her chuaka an tlaka tanga athlanhi na vel ani ta chumini tak chuan parado le athian te pahni ganesa le vinjintin te chu an zanmut puan ip keng chuan tlang lon chu an tanta a parado chuan ma hruaya akal chak dewaniang oxygen claim box nen athian te chuan muang deuh turin an thil sen maya ani zong patum ru pase helani boka chakpo ala chak purpur khop mai ti chuan tlai lo nia zana lo thlen chuan an zanmut puan ipa chuan anin tholut tadial maya votle ma sen tak salum na theu te chu in chim tonin she omlu tuk lovin zan chu an tleitlak theita ti chuan an theina zong le an chakna zong chu be seina chin hanala man son thet zel
อันชวนนี้จังอันนี้ถุมนี้ชวนตลางชูอันล้วนชวกตลอดไม่เล่ปรดชูตลางล้วนชวกมาสับเบรนี่อันตุมฮาวารุเคเรมมาเสตลางล้วนชวกไม่ชูอัลนี่โอซงเหลาจุดตังชวนไปเสนาเนนตลางเล็ดเลียมาชวนจันปุยตูตุรันอมเหลาตาโลโมตีอินอันละวักทะเลโดนันนี่ตลางชีปตังชวนอันจุกทีระอันหูไทยจินซงชูตลางลีรละนี่ไหมยะตัวนั้นอมนัดลางฮีอาร์เจนตินาเลจิเลอินดีนักมูนาอมนี่อินเมตาสังลีจะรุกสงอาเซตาสังอันนี้อ่ะอันอมนัดจังเฮียนจิเลรัมไพจอลซูกิโลเมตรสอมเซตาลาฮัลนี่ปารุทับเลปตุมรูปาราโดชวนอันทีรวังวังอ่ะลัตกาอวยอังเดวารามิงขอกาคีฮามัวจุมีเปียจูตลางตบนานิโตอาริงอ่ะที่ชวนไปเซนสังตักเนียนจูไลจูปันฮารถเลตาอามาเราชุดไอเดียนจูตลางอลอนจูอาหาวตะกาอันในตูร์อันเทียนเตสานแกนชวนอดีโดนอซงตะเลวไหมกัลเซลตูร์หันลนีฟังอินอันเทียนป้าวิสิตินจูอาจุกเล็ดเลยไอตูร์จุกลักเบลตูร์หินอันทีเล็ดตั้งก็ตานิทุมลายอันโลนัดล่างนิมาเซชุกซงชวงดาร์การขัดซุงเล็กินอัดเล่นไทยทุงอันนี้ไอเฮียนอันล่างหลอนชาวนาหาวตักเจียเล็กขีดขานเจียอัติลังเจียงเลนี่วินซิตินันไอตูร์จุกลักเบลนูชวนปาราโดเล็กกันให้สาชวนอันจินกงชูอันจอดชุนจมเลตานี่เองมาจากที่เลท้าวโพลินอันกัลเลตเจ้าวะอันดำข้อชัวไทยนตูร์กงอมชุนันนิมียววางอินอันไปยังหมดไปแล้วเอโมทีนดูวันนี้ง่าเหล่าชวนมาลำปนาอันกัลเซลไม่ห่างายะมิชิงเจนนั่นลำในนี้อันรินนั่นลำปังอาชวนอันกัลริงอดไม่นี่อันชาวโตโปกาอารัมฮีอัดเชงเชเอมาอันกัลจากไทยล้ลวะมาเส้นนุ่งตลเหลาจุดเทียนกัลลังกัลตากอาชวนตลางจังอาอันเขียรวังอวยเปลี่ยนเสียอังเดวะเลยลุงเปลี่ยนเสียอมจูอันว่าโปตลลไม่อะจุไลจูรวมเจ้าเหลาเตฮีเหลานี่อะจุดตาชวนลุยฮีเหลาอมาจูลุยจูอันโจตาจาระอันกัลถุยเดวชวนมิชิงสูงนุนมุตาอันลมเคราสินตัวมอรียนันนิอมตักบุกันหัวอันกัลเซล่าอันนี้กวนอาเมวเพยชวนบงเช่นกันมุตาเบยเซนเองมาอมเหลาหนูปอินอันเบยเซนชวนนัตโตปโตปะนี่เองมวยตักอรุณชัวสักโดนไงนี่อินอันเชียอันลิมดูนเคร์ไหมบงอันหูตายชวนมุนปะขตาเฮียนันโจละเกณฑ์ซาเพยจูกัลเลเซลตูร์ปอมโตเหลาอาเจ้าลุตุกิงเอากะทางมุดทบโตรงอดไหมอะอินทิลุมนันเล่อันสนัยเตโรนาตันไม่เชมันตุมาปาราโดจนทิ้งฟอมคอมเวลาจุดที่เมกไลชวนกันให้ซาชวนลุยราเละละมาเฮียนสกอลจุงอเมชิงชวงนิอมตักขีอาวมุเจ้าไหมอะปาราโดจูเอาตัดจูละอันปนิชวนอันที่เรงะอันเหลากัลนายเจละอันหูเชียนไทยเดียวหูชวนสกอลจุงอมีปฐุมชวงเมขีอันเหลานิโจกะจุงมีแต่จูปาราโดแต่เชียนโดนชวนว่าอาวินจันปุยันไงเจียถูอันวัชิตสเตนาลุยลวงรีเบงเชงตะกะวางชวนอันจงอันทะเลไทยตะทัดเหลาไหมจุดที่อันทุเรศเชียไทยสิโลวางชวนสกอลจุงจวงจิงปักขัดอามิงเซอร์โจกัตลันชวนนักตุกาตีอินอารอนเอาตาริงอตาจูทุมัลริงอตปอจูอันนี้เทียนดูนเล่ลัตการเทียนเตอันมานี่เหลางักจดตันชวนโคเวลทุลุเบรเล่เชียนนวมเบรนีตัวน่าชวนโคเวลช่างได้อมแต่ดินมุนาดิ้งโตค่ะโคเวลเนนันซอมเลตาตูโคไคน่าอันเชียดเหลาอาร์เตเทียที่บรัลไม่ตัวระอินง่ายโตเตคานเบสเซนนุงตักอันในทัดเลตาอัตุกาอันตันชันดำน่าเหลาเทงโดนตาลมตักเลลิมตักินจุมิจานชวนเรียบุกันสัวละอันเฮลฮอลดูนเลนี่กัตลานาวะหัวชวนอันจันเรียกิลฮาวไลน์อามาเทียนเตเนนาอันทิลมูเลเชียจูมีดังเนนาจวนสวยชวกตานิปุยจอลบุกลอสไม่เตสันติมุนามินอมานีตีทูสวยนี่ลุยลวงเรียวังคานเองทูลามาอันนิชิลเลยเทยเหลาคานียจูวังอินตูเตงเนียเองฮาร์สัตนังเงินโตตีปอเชียงกวงตักินอันเชริเหลานี่จุดที่กัตลันอามิมุทูอาศัยชวนอันจิงกับปากชวนการเองมจ่าเลียมตาคานการลอสไปสปายินอันที่สลางอัทโลนจะสวลจันจินเชียอันอมเมียเลียมตีเชียตุมินมีจอดกอลเชียมไม่ยันดีตีทูอาศัยชวกเวียมาเซอันที่สลางอัทโลนตลาดเตกัจูอะไรโตเอมาทันนี้อเลียมเวงว่องตัวจูวังอินจูทลอนัตลาดำข้อชวกเต็นดีไทยอันริงเหลาเวกะอันนี้บกเรงะทัดทุ่มโดนอันนี้ตัวที่เรามักเราปุยตะกัดแทงอันนี้งดเหลาชวนจุงไล่มุนวดอุจวกลุตุกตักไม่เหลงาละดำข้อชวกันอมไทยอดินอมโตเหลาเรงอันนี้
atu kalawin hel chhuale chuan Catalan chuan amania tran pui ngai nia hriat mi pahnih te omna lam tuipui rala mi te chu avapan le ta anrila tram takin tin changper then khata keng tel boka amuna vatlen chuan chumi te pahnih chu an lo la oma ani chuan ama chuan lo mu chuan tran pui ngai an ni zia lan tirnan an thing thia an kut an lo doa ti chuan Catalan chuan a changken te chu luiluang ri ho wo chunga chuan avom vaka avavom kai thei rama changchu anni chuan an lo la a ril tram ti hriat takhian an ching ne kau ham eita bor maya engmo soiduan nei ti hriat theinan lunga hian pen le jek lo puan them a phur beta chu avom kai le a chu le kha chuan parado chuan a thlon tla adam kho chuak te an ni thu le tran puin ngai zia thu a zia ka avom le ta a thu zia lo chiar chuan a hret hiam ani ti a che chia in Catalan chuan atilanga ti chuan an mani tran pui thei dan tur kong ngai to tur chuan Catalan chu asakol chunga chuna chuanga thanglam hoi zong in ain khal chuak tawanga chutia tran pui tu zonga kal lai chuan Rio Azufre chim lam panga chuan sakol chung chuang dang a mulawa chumi te chu tran pui ngai a mu dan te a shila vatan puya Los Maitenis mona hruai turin hatita ama Catalan ero chu luikama chuan a chuk zela Rio tin guiri rika nena nin pona mun thlenga kala ta chuan lei oma chu lei chu zoa chumi nuwa pianto nekro khwa lut lea chumi nuwa inti thoven na munata na an siam shim Termas del Flaco mun chu a thleng lea chu ta chuan motor truck muwa ta chuna chuanga pianto nekro police station a valuta thilomji engki mashil tafeka chulai police station a duty te chuan San Fernando Army Commando mun pui an thil velia anin Santiago khopui lam an lo hril chhong velia chuti lai vel chuan Catalanan parado te thian dun lo watan pui tura ati te khan an lo va poa Los Maitenes mun an lo thlen pui der toa chuta chuan ei tur tui than lo hluya an lo chol ha dam diai diai to nge ni chumi tuk jing chuan thlona tla dam kho chuak te chan chuak turin Santiago tang chuan helicopter an tir liam ta San Fernando muna chuan an chol saka ti chuan ding takin thlona tlak na mun chu an pan ngala Nando Parado chu an tlak na mun tak hril thatu atan helicopter a chuan an phur tel vea chuti level chuan October ni som pathum sangkha ko som sari pahnia endis tlanga thlona tla a khan minung dam an la om ti thu thang chu zeb rual lovin a lo dara chanchin bulian tak taka te chuan an lo trial chuai tamaya chanchin bule chanchin tha the dar konga thok tu mi engmo za te chu pianto nekro khua al le Termas del Flaco muna chuan anon lut khom ta tu man der toa chan chua le ani theina turata na anhar kai tu parado le kanesa te chu thil chinchang zo chian tumin chulai mun chu an pan hum mai ni chutia chan chuan kalpui don mek lai chuan thlona tlak na huna be sei em alo ngak te an thian te chuan radio wa parado le kanesa ten tran pui tu zonga an wak chuak chu an hlotlinga chan chuan kalpui don ta ni ti thu an ngai thlata mai chu an wa han hlim te lulem thina ta nu na lu tak mewani boka an hlim dan tur zia chu tu tan ma suang tua pui tham rual lo ani nge yang le December ni som ni panhi sanga zakwa som sari panhi chonu hera chuan chandam na helicopter thom han thata loma limin an awa an zuang tora achang le ani chi bai thul an lim tak mewani helicopter panhi tir an ni na in hemini hian khua che ema pakhat chawina mun hi thleng thaya mi paruk chaw hemi tum hi chuan an la chuak theiria atuk chun lai vela an thiar chu bang pariat te chu an wa thiar chuak le ta ti chuan a mun ngak mi som pali te chu an zawa in him takin an chat chuak thei ta ni an zawai me chuan Santiago hospital a an phur lut veka chuta chuan du takin doctor thiam tak ten hanen kola tui hanin lo rei to wangin tui tlak cham awanga har satna ten nei veka vur se ten neya a then te chu an ru atliaka chung song chu tu takin an en kol dam sakta hlomani ti chuan he thlona che suala hian thlona na thok panga le passenger somli an vain mi somli panga an chuanga atir pata mi pasarian bawa anua panga an thi le a ti chuan somthum pathum chawni ta a October ni somni pakhata mi panga an thi le a somni pasarin ladama November ni som panga a vur tola wangin mi pariat an thi le a som pakua chawni ta anhu loka pakhata thi le a som pariat chawni ta chumi nu lok December ni som paruka mi pahni an thi le a
som paruk chau ni ta heng mi te hi ni som sari pani nuwa chan chuakim anita ni beiseina reng om to lo na mun vur le tlang lian pui na adai dan na mun chiat na ta chiat le zual nan to non on na mun hun thim le din hun rap thlak tak mai kara chuan mitum ru beidong ve du reng lo parado le kanisa te an lo tel ve reng mai ani pani hi om lo se chu an ma bak chu khovel wishing dang te hriat lawa arte thi bak ma bak an nei lo reng ani an thian te ruang po hi ma se an nei zo hun a thleng don thowa an thi ve khun ala thleng don tho ani chuti line an ni pani hian be sei tu reng om to lo nu poin dam kho chuna om hlo ta kin ti in an tin hun khir khan em lakata tal chhuwa dan an ngai tua atakin an che chuak boka vurina khu war vo mai tlanga chotha po ei bik lowin voti chungin an kal trawa ni taman kal hnuin a topa an be seina mei de set thilek to chu ropui takati enin halo omta a an ni pani mai pa kan thiante mi som pali lai mai nun na chan him halo ni ta ni ani pani tumru na hi khovelin ngai sanga aza a an chanchin hi asia piangin an soi luaya a hun lai ngat phei ka chuan khovel ti a thling pha khial ani